Kumsomni paruka upa Indonesia nula pakhat housemate chu tura shai hlum ani awangin aborala mase he thil hi Saudi lalfapa inhnoi bercha bi a hmu atanga darkar tlim te hnuwa thil thleng ni in chuta chuan thu nei tu tilam chuan lunglam har sana awanga boral ani thu an soithung ole clear tu tile ngai thatu te song song in sawa in chibai le vek ole tun chum kan video po hian case ngai nom le dangdai tak mai kan ngal tha in kan thler ho le dona video te abula changa atop thingin min lo thler sakin min lo ngai thak sak le theu don ya a chanchin kan soilai mek nula hi a ming chu city ni in mei thatir lam kumsang ni somni pathuma khan rayat athenga hetia in a chho san ma hian Jakarta agency lam chuan na thatak lo ko hmuin chuta chuan $13 zariat a hlo tur thole chena inte eile inte ba ka kartin ni chung off ani zia tur thu an tiam boka chu city angnula khocheng kerle chung ko har sabe atanga seilian tan chuan nol phal rol ani holo city chu an unau zinga opaber ni in apa chuan an hnunglama har sana ane wangin na po athok hlei the to meulawa in ano chuan puan thuin sumtlem thamte te chu alalut ve nuala nimasila chu ringo chuan an chung ko mamo chu a phosho zo meu silo chu mai ba ka alei son no chu no pang smart tak alo ni boxi nen college thata kalwa zerte to ni chu a chak thin emema chumi ni wan chuan city in $13 zaruk a thon the chuan non nom zok an nei thei po an be se hle ani ti chuan city in an na thona palace azu thlen chuan ro pui ati in chutiang taka in ro pui le lian chu alam hungai holo Saudi Arabia ho in sakdan ai ma chuan European villa lian tak ang zok ma chu palace chu chhong thum ni in room somni a oma swimming pool te tennis court te po om vekin city te kho ai po lian zok tor khopa zaw hwan moi le nuam tak chu om boka in building chhuatila chu marble manga siam vek ni in tukver lian tak tak tile furniture simple si ma se man to tak tak da chu ain hung khle thwa boka te chuan ompui zinga an how tu ber kumsom roka upa Egyptian Ibrahim chuan city chu lo hmuakin alo dong song thiam hlia anun pum deuh tho chu hmuna chuan mangin English thiam tak po an shanem lawa nima sila athu soi chun ho ero chu achang fak thung zom lo ngam chi rol hi ani lawa ti chuan city po chu chia lo ho omna chuan shwai ngal ni in room lian lutuk lo ma se file nuam tak se chu alo ko hmu wata tin dan zom to sang de chu shil chun zom ngal bokin jingdar nga athowanga zandar kwa thleng na tho chu an ti tur ani to pa chu mai ba ka thil chu le poimo lawa chuan an ho tu de chu biak phal sak ani lo mai pi alama pale chunga chuan thala khaplat ni in pon lam mi lo phal ani lo boka chu pale sa chuan chia lo som pangalai omin rongbol tu te one enkol tu te driver te ga tele intify tu te ani deu bera chuta atam zok chu Indonesia Ethiopia le Philippines lammi ni deu berin city po chu palace chunga khochak lama chuan na pek anita a chu ana thona lama chuan lalfa pa te chung ko room mi khwal room le private office te om nge ani ti chuan city na chu nahar satak ani lem lawa ni tina ahun man dan po chu ngai rang thenin chu palace nei tu ber chu Saudi lal tupa Prince Faisal ani in kumsom thum pariata upa ani to a chu palace a chuan anu puile afa te pahni nen chuan cheng ve in chung thlatlem te chung chuan city po chuan Prince Faisal chu secondary lo te chu a hmu ve seu zo thina chuta chuan polai taka abok mut bak lo chu biak po abengai lem lo tin anu pui chuan a hun tam zok chu me chelam area le ponlama chuan mang thin bokin no pang haute chu an mani om to te bula chuan an om tlang pui zela te chuan a thotana tanga thlathum chung chu city tan chuan nun chu anum mai ba ka a hadam thlak emema a hna chu ngaya nei tan to hialin a thopui tinen po chuan anin komoi chhotan da wiawa chungzinga chuan a biak takin rosa Filipina nula chu palisa komni chung lo thok to nen chuan anin po hle nge ani te chuan kartin city chuan a chung te chu video call manga before thinin chunga chuan a room te chu a entir thin ba ka chatui zia thodile anei tu ti fil sia thode chu a shil cham che thina ma se a room ti lo chu entir ngai lo thongin hei hi dan bo chiat a hlo wang ani pakhata
chuti lai mek chuan anu le pa te po in city puisa thona tang chuan in thar lo sabe bek bekin a u naw nu po khan thataka a zirlaya a pas nuwa an khobul hnai teacher training college a chuan alut ve ta boka chu chuan city po chu ati hlim le nge ani nima sila august thatop lama chuan thil danglam tak a thleng tatlat mai chuta chuan chhia hlo thar te ta na training na hun an man lain Ibrahim chuan chhia hlo ho zong zong chu first floor service corridor a chuan a hrai te hloma chuta an pheizel hnuwa chuan steel atanga kongkhar siam avon lo om chu hmu in Ibrahim chu atop ta chuta chhia hlo te chu thutak ze thian in kwalin zoimong hian athu sei tur te chu a sei tan ta a chuta Ibrahim chuan he kongkhar hian in hnoi ber apwa englai po kalrang ani abul vela kalpo phalsak in ni lawa in hontum emo zona zot in amani vai chuan ban in zuanga in khwa thonlet in nga lang hei hi prince ni na tanga thu chuak ani in shi thiamim ati thop ta sata chuta chialo ho po chu lo bungat ngatin zona zo bel ngam reng chu an om si lo hemi hnuwa hian city po chuan kongkhar chungchang chu ngai to lo atum na sem ema nima sila thil mak tak dang chu aton bele tatlat mai achang chon zan reilama prince Faisal chu palace chunga chuan motor reng reng a om thinawa ma se akar tila chu kare sa chuan om rengin pon lama achok lo ti chu a chiang hlia ama iro chu a room a emo office emo po chuan motor om ngai chong si lo chuan city chu zona tam tak ani terta a zan khat phei chu city chuan zan rei thleng na athoka chuta chuan prince Faisal chu a room atanga ron chhokin or simple tak rong thim lam chu aron ha a heta a chhona lam hi pan lavin service corridor lam steel kongkhar om na nge me chu apan ta zela chuta chuan darkar thumli achan me hnuwa prince Faisal chu steel door lama tang chuan ron let le in chuti lai chuan city po chuan hall lama anna chu alo zo fel ve che boka ma se prince ero chuan city chu movelem lavin akal pel maya a mel chu adangin amit meng chu adang lam em ema in leader kut korpan tak hi abon bok ani chumi hnu chuan prince Faisal chu a room lama lut mai lo chuan main hall lama me tu anam chu pan le in a kut kor chu a phel hnuwa a pailu ta a chumi hnu chuan a lighter phorin a hal zuya a kut kor chu mei wa pa a chan thleng chuan a thlir ta sa chara te chuan a room lam pan le in thom dim tak hian a kal le ta ngal ani chuti lai mekin city chuan makte tak mai hian chhuat no nen prince Faisal che dan chu a lo thleranga alung phu te chu arangin athil mom zia chu a hriat lo mai pia lama abang bau em ema he mai ba ka a thalia po chu tiang thil chu voi ni lai mule boka ma se midang la chuan engma an soi ngai lo ba ka makti ang po hian anom ngai mi lo thunga chumi ni wan chuan city po chuan a boina tur ani lo thu chu ama le ma in shil mol mol chungin ngoi renga na thok chung chuan a chung te poisa a thon fo ba ka vacation ngak lel tak hian ni de chu a chiar liam da thin ani nima sila chungri la chuan thil dik lo lian tak om ti shil tu chu ani tlat mai october tha chokmalam ania zan kha chu thomak danglam tak awangin city mulai chu a har ta hlola chuta chuan chiang lo tak hian mun hla tak atanga ri chu local angin a hria a chumi hnuwa thukangin thom chu olok takin a han ngai thali a chuta chuan thom chu chunglama tanga local ni a hria in a hria sol mai mai ani reng chuan mutli a han tum ren rona ma se thom chu a ron ri le ta tlat mai chuta chuan a hmaya chiang dewa ron ri in me che o ngei ni te chu a hre theita a arabic tong a manawang hian city chuan eng thungi a soiti ero chu a hre thei lo thung nima sela chu me che o tang chuan launa le nat na chu hre thei thungin me che chu ngen nei ni om tak hian tong pa hian a tapa chumi hnu chuan top le de yen a re ta thop mai chuti lai mek chuan city chu thim chinga chuan lo la thu rengin launa ina a tom na satba ka thok po tha thanga meu lovin a thungoi ta renga te chuan chumi hnu mini som vela chuan holwaya ke penri chu shel in alandana prince Faisala omna lampanin akal ti chu a hre theile ta a chumi zan chuan chin khatma po chingjui to lovin khowar hun angak ta ringota jinga chuan man mo tak hian rozai roma chuan bakal ngalin seti chuan zanlama athil hria chu awasoi da veka chu vele rozai mel chu nasataka lo in thlak danglam ngalin seti chu aroma chuan apotlu thoya chumi hnuwa kongkhar chu ngep taka khar ngalin city mita enkar chung chuan
thengel vek ro han ti sapa engma shilo angli athil sha te po chu engma lo mai ani tho chu ashil mol boka chu city chon makati in me chi au thom ani tho te chu a han shil nun lia chumi nuwa ro sai chon zoi saphian thil aron seita a city ma thok tu chu Indonesia nula thoni in a ming chu eni ania ani po chon thom mak tak tak te chu shafo chenin chu thil chu shia chen tuma zona siam fo tho dile ni khathil thua abo mak tho city chu ashil tamaya chu mai ba ka chhial hlo ho tu Ibrahim chon thilaru ka wanga ban ani thole an kholama thon ho ani tho asoi ni na soya ma se tu ma chon chu chu anrin lo thole abong ro te chu paibo sak ani tho asoi da boka chumi ni ban chon city ne na chon dam chwa ala du chon ngoi reng torin le achong te tan pui zel ala du ani chon ngoi renga ana cho thataka thok tor chon ati zuita a chuta city po chon athusia chu makati in a hlauta em ema ngoi renga na thok mai tu chon aril ro chu asiam tel be zuita ani ma se pale sa thom omhlek chon city chu ati thlabar zau tatlat mai tin prince paisala mitmeng ringot po chon timur song song thei hialin thataka ana cho tho han tu ma se zanlama athil ton chon aril ro chu analo areng boka chu mai ba ka ro sai soi eni mel om ang tur te po chu swang to in achunga eng thil nge thleng ti tile tuna khoya nge aw mang le ti te chu ngai to neu neu thinin in lama poisa thon po chu ala chun som zel boka ma se ama ang khan a hlim the to mi ulo a hlim na te po chu lo na le in thiam lo na chon a thlak ta hiala in kar khatlai aliam nuwa po city chon athil sha te kha amu mang mai mai ani ti a le in shil fanin rosai thu se zong song te po chu dot pho chop mai mai ani ti in ai shil mol mol mai boka ma se chu chu thudik tak ani lo ti chu ama aya hrichiang tu anom chong lo ani ti chon tum kha chu city chon chotnulam hera prince faisala thomno ho chu suk turin ala khoma chuta chon ibrahiman azir tir angle alo ti fo thin to angin thomno a iptia chon thila omle omno chu han enfia chuta a enfia na chon jacket pakhat iptia hian steel chabi chu a mutatlat mai chu vele chu athil mo chu palace chunga chabi sakya ani lo ani ti chu shilnon angai bi kholo city chuan basement lampan ania ibrahiman asoi steel kongkhar chabi ani ti chu hrithiam ngalin rang takin a uniform iptia chuan athon tapata chumi hnu chuan ro mana risky takmai angai to na chan ron no zuin anun na hial thap ngai don ma se zona tam takle hlauna ne na anun hman reng chu a pe to bik lo ani te chon atu ka darkar tlem te amamo lam khomnan city chon hon ol ani ta hlawa chata chon bazara kal tamai lo chon tala cher tu dor te takte a chon alu takngala chota dor long hmak to chu Pakistan lam mi ni in chu ador chunga chon tala le chabi te chu alo in khai tlar do mai boka chota kot khor der der chunga chabi chu pe in chu chabi ang chia chia asper amamo tho chu ashil zuya ma se chabi siam tu chuan chu chabi chu siam har satak ani thole dollar somnga lai angai tho chu alo shileta city tan chuan dollar somnga chu ton thla chunga a khol za chu lani chokin anu thil le saktum chuan a khol me kaloni a nima sila I he kwal lo chuan arim ti tho chu soizuin darkar chan be chung zet a nga nuwa chuan chabi pahni chu humranin a chena lampan chuan a hole ta ani ti chuan chabi dik tak zok chu prince faisala jacket iptia chuan man mo taka dale te ngalin asper ero chu ama city chuan akol ta thonga chumi hnu chuan honrem chang zong char charin kar ni zet a nga ba ka prince a chivel chu olok le zwalin a thli thlai rang boka chuta chuan prince chu zanlama meeting le party awang tin a chuak deuh reng thin ani ti te chu a hreta a chu mai ba ka staff chen khate thu soi angai thlak ruk nu chuan prince hun man dan chen khate po chu a hria thei pha ta bok ani te chuan zan kha chu city chuan prince faisala chu napoimo awangin a chuak ani ti le zinga che aron le tle don ti chu a hreta hlo maya chumi zana zanlai ani me chuan palace chu re thop to in city chuan palace chunga ombe ho mut nge hun jinglam dar thum chu angak ta fan fana ti chuan jinglam dar thum arik vele korrong thim lam in belin a phone le chabi spare keng chuan aru matang chuan a chuak ta zal sala service corridor chu pathleng ta thoin steel kongkhar chu a muta ngala
chumi no chuan a cha bi chu la chuakin kongkhar chu a han honga chuta step thim rei rui chu lo in do thazulin seti chuan a phone flashlight chu a mi et no chuan a chhok zela chu ruma bangtala chu lo hmar nei noin a au thut lo nan aka chu hupin zoimong hian step a chuan a chhok zela chumi hnuwa a thlen thlak nuwa chuan hallway toite chu lo om le in chu chuan kongkhar dang chu a lo polia chu kongkhar chu metal hmanga siam ni in bank vault kongkhar ani nge a ma se wani thlak takin alo in kal lo hlo mai chuta seti chuan hongle ngal vatin alo chia chu chemical le thisen rim chuan aron fan ta ngal veka room chung chu metal rukvel chawa zaw ni in abang te po chu soundproof panel hmanga tuam chho vek ani boka chu mai ba ka thir shui le kot kol te chu in chunga tang chuan lo in khai thla forin chuata chuan rong ok deuh hi alo om noi boka chu city chuan ti sen khoro ni ti chu she thiam hmal mai in room kila chuan metal case mattress bal tak le plastic bucket hi alo om boka tin akil le lama te chuan metal shelf te lo omin chuta chuan passport ho chu da ania chung passport ho chu a han en chuan a chung berami chu Indonesia passport ni in a han hon nu chuan meichia la no pang tak thalak chu a muzuita ani ti chuan chuta a passport mu masak ber chu Soriani ti lo inziakin city chuan passport dang ho chu a han in le dia ta chuta a enzel na chuan passport chu pasari lai lo omin pathum chu Philippines lammi ania panhi chu Ethiopia lammi ni in Kenya le Nepal lammi chu pakhat ve an lo om ve ba ka any passport Indonesia pokha alo om ve boka ti chuan anwa hian komno pang tak ni hlomin chia hlo vek an ni ba ka passport ina te chuan Saudi Arabia an lo na sil te chu lo in chukal hlomin an chwale na ero chu motor om lo thung hei ba ka hian passport house ra chuan leather notebook hi lo om bokin chu han keu hnu chuan dairy ani ti a hre thei ngala chuta chuan Prince Faisal a chuan ni le thla ming le chung me chia de chunga athil ti te chu chipchiar takin dairy a chuan alo chin chia thin alo ni chunga athu zia da na tang chuan mishing chung chang ziak po hi an lo mai ba ka ran nong chan chin ang mai hian alo zia ka chung a cher zong te chuan city chu a tim wai thei hial ani chuta a zian hnung ber chu kar khat kalta ami ni in a hming chu Arabic tonga zia ani awang chuan city chuan a chiar thia mai lawa nima sela a to bera thil in ziak chuan a hmul thi po ati ding sung thei hial mai chuta chuan subject chu a beng chen em awangin experiment ti top angai phani ti hian alo in ziak kal mai ani chumi no chuan city chuan hun tam ani lo ni ti chu in shil in a phone a phor nuwa room te case te passport te le dairy phek tin te chu a kut khor der chuan a thei angarang chuan thla alak sak mula chuta thalak samnga vel a me to nuwa chuan a phone chu ai te a chuan khong le in room chu a chhosan le ta ngala chumi nuwa a room han thlen chuan khwalo war der to in ama sahim na nge chu ati chiati ai shat ngal ba ka a him rei don lo ani ti chu ai che chiang ne bok ani de chuan city chu a khoma thu in a ngai to na chu a boi te em ema eng thil nge ti ber tur po chu hre lo chuan a thungoi reng tar ngota chuta tlan chia te chu a han ngai to a ma se kalna tur chu a shemai se lo in a passport la chia hlo ho tu Ibrahiman a kol tlat box ya wang khan a passport te lo chuan a ho thei lo ti chu a hri chiang em ema chumi hnu chuan police ne na kal chu a han ngai to le a ma se ani chia hlo ve mai chu tunge ring te lu lang police chuan ani thu sei mai te chu an rin lo arin ba ka ama zok chu lo man de in mei che pasari passport a hmoti ang khan a bo zui ve mak chu a hlau le bok ani ti chuan city chuan do thlan tur pakhat che chu ani ta a chuta police wifi chu konekin a messenger apps a hon nuwa chuan a thian thatak mai Jakarta cheng farai chu a ba beta ngala chuta chuan city chuan fel semin thala khau zong chu a da nuwa password dal in a thianu chu a ba thon ta veka chuta farai ni na chuan fara hei hi thil poimo tak mai ania ka shil ma che chu hong song che a passport chu kanung ming ania darkar somli paria chunga karon biak lo che chuan he file hi hongla a chunga mi ho hi social media shanga thedarang che tin po sa te chuan agency shang de chu takin keima hne na tanga idon ti kha tar lang tela Prince Faisal pale sa thokani ti po hi
itar lang tel bok donia tin kabora la ni ti hi soilang bokong che min tiam ro ti in mase so apat nu chiata a cho farra in alo mu vele chuan ashila hain maktivia ma se setian nor na awang chaw chuan a in tiam be ta bok ani chumi no chuan seti chuan mase chho chu delete ngal vekin a hna thok tur chuan an siam zui tak ngala chuta a hna thopui te mela po chuan en ngam no chuan kon deuh ngolin a mela hlauna chu an chher thiam a hlo wang ani a mase chutia Prince Faisal office ati failai mek chuan Prince Faisal chu ranlu ta thutin chutiang huna chuan jima awm tlang pui thina wang khan city chu a hlau thong angreng hle maya chuta kongka chuan rondingin city na thoklai chu thlir pa hian good morning city a han ti chuan city chu a phuchiangin alung phu te chu arita tup dup maya chu vele good morning your highness ti in zoideu sap hian a changa ti chuan secondary lo te nu Faisal a vek chuan ni zan lam imutui them mangchhia te inem a han tilia city chu hlona hian a khat ani ber a thil ti te kha hria choin awm ta ni chuan angai ni tap mya maya chuta ai nei lave kamutui lu tok kalome tia changin au khor der der te chu thopo atum na sabe emema chumi no chuan Faisal a chuan a tha e ti in office lam chu apan san neta a chuti lai mek chuan city po chuan darkar somli pariatal kadam chu angai ti in a thota kok mai ani chumi ni wan chuan city ni man chu anuam lo hle maya engti khuna poron man thutin room rap thlau taka hroi ve the reng ani ti chu ain che chiang hle boka nima sila chumi ni chuan eng em thleng bik lavin palisa an hun man dan chu ni dang ang tho ania ma se tlailama na a tho zo to nuwa chuan che lo ho tu Ibrahim chu city ne na chuan ron kalin Prince Faisal an a kau thu aron shilta a chu vele city chu kalngal patin Faisal a chu sitting room a le khabu chiar hian alo thua chuta city thingpui min lo lak thengem English tuk chuan bong hute chini pollo a hantia hei hi thilmak tak mai ni in chiar lo pakhat leila ti lo chuan Prince Faisal a thingpui chu an siamin an pe ngai lo alo ni a chumi no chuan city chuan man mo taka a siap nuwa rang takin Faisal chu a pe zuita a chuta thingpui chu injeu pa hian lom thosilin city chu a kaltir ngal maya leilai chuan zona lo zot ngalin city chuan ingkim shil tur hian chakna anei to mi lo Faisal a thingpui a pek bang chu in thlechuin city chuan a inzui via chutia a in zot nuwa chuan a ruma chuan pheile ngal mayin a uniform po phel chawng lovin khoma chuan a le zui ngal maya nima sila a ha dam pha ho lo thung lo na chuan ala tuam reng mai ani ti chuan darkar khat aliam le nuwa city chu apum na lu tuka bang chuan amu hilai aron har ta thut maya chuta luak zui ngal bor borin a taksa te chu a zoi vek ba ka chhuata chuan a tlahlom te topa chanpui tu tur zonga au chu tumwel ma se a o chu a chhuak theimeu si lo ma se rozai chuan thom engemaw chu a hriat nuwa city roma chuan aron pheita wata chuta chuan city luak le aka tanga thil phuan ron chhuak a hmu chuan thlabar takhian au chhuak ngalin chhe hlo dangte apun nuwa chuan ambulance chu an kol ngal ta boka ma se chuti lai mek chuan Ibrahim chu film taka ron kalin zaidam tak mai hian food poisoning mai ani thole Prince Faisal a doctor alo kalmek thu chu ron suin ambulance an kol po chu cancel tur hian aron ti tamaya chu chi a hlo chuan maktiang reng veu ma se a thu chu an hnial ngam si lo chumi no chuan city chu a khoma motir le ni in a thok chu among ta tel maya chuti lai mek chuan amit po chuan chunglam chu meltaringin kha a thingpui ina khan tur polani ti chu a hre chhuak zai ta boka chuti lai mek chuan a chung ti le anin thar te ngei to in a thianu farai khan a thei ngin lo nan a ri ro chuan a tong trai mol mai bok ani ti chuan Faisal a doctor chu mini somli nuwa chuan aron thlengin city chu alo chathlafil man der to a chu mai ba ka a taksa te chu endik vekin a hresil na lama har satna anei le nei lo te chu a zot poi boka chuta Ibrahim a chuan lunglam har satna anei thoron soin ade certificate an siamna po a thi chan chu lunglam har satna wang ni in an tar lang ta bok ani ti chuan city ruang chu laksom ngal ni in lama om a chung ki po chu city boral thu hria tir ani boka city chung tena an lo hriat nu chuan chutia anin nga na lungpui ber boral thu chuan a thongin
an tuar tak zet ani ber chuti lai mek chuan city chenu farai po khan darkar samli paria jal hun chu lo ngak ve sa zarin farai chuan city chu mase sam tak thon ma se chhana ring ring po chu a hmulawa ti chuan darkar somnga aral hnuah chuan a thalo ber a thlengta ti chu hri chhuakin farai chuan a file chu a hon hnuah thlak zong song ti chu chiang tak chuan a hmu ve ta veka chuta chuan maktia au chhuak thutin minute rei lo te a ta hnuah ai ti pachang le a chumi hnu chuan a thutiam ti hlotlin chu a tum ve le ta ani ti chuan farai chuan Twitter account lem siam ngalin thala khau chu awain a post aveka chuta chuan has justice for city has Saudi prince has torta chamber ti te chu capsona a man ba ka chanchin thar chanel sang sang tele Indonesian sarkar account te po chu atak pa boka chu atira chuan mi te chuan an lo in liam maya ma se Indonesian journalist pakhat chuan chu lo mu fo lovin a retweet ta a chumi hnuah chuan retweet chhong ta zelin darkar thum aliam hnuah mi phel chuan Jakarta Justice for City ti hashtag chu Twitter a chuan a trending ta hiala ti chuan atuk zinga khovel pumpui chu lo khata ngalin darkar som pahnih chhungin a thil post chuan million riat lai ento ani mai ba ka retweet po chu a thanem le bok ani ti chuan hemi hnuah hian mi puinorna awang leu lewin Indonesia sarkar po chuan Saudi Arabia sarkar chu city boral na chungchanga investigation nei ngal tura a demand na chu official takin ati chok zoita a tin Philippines sarkar te Ethiopia te Kenya le Nepal sarkar te poin anrami te boral na nen in kong kaina nei nia anrina wangin Indonesia lama chuan an chang boka chutia norna anasat ema wang chuan Saudi lalpo chuan official investigation nei tura thu pizuin Prince Faisal chu aina thilthleng chungchanga chuan zona an zo takngala ma che Faisal chuan chu lo phofai vekin lalro relna ti chia tumtu melma thilti mai ani tho chu asoitlat maya nima sela investigator te chuan a in dap phalna an ne wangin a in chu an dap takngala chuta chuan torture chamber chu hmu chhuani in change tele thisen khoro te po chu alo lo om veka amai ro chu passport le diary te ro chu mu tura om to lo thung ma se investigator te chuan oi fing shwain chuta an chui zel na chuan palace garden lama chuan an kala rose pun thar hlim hnoya oi fing te chuan fin fiana chu mu chhuakin DNA test te nei ani hnuwa chung thil te chu passport a me che ho ta nge ni te chu fin fia ani zuita ani emi hnuwa hian Prince Faisal po chu man ani zuita a Saudi lal tu pa meu chutia man nga ya om ta chu mi puite chuan an soi du em ema tin lal le achung te chu dan chunga leng an ni thinla ya Faisal ka sadia shoi ani chu makan ti hle boka ma se lal chuan do thlanna har satak asiam angai don ta a chuta chuan atupa chu dan ang takin a shem don nge an ram mel moina a thlang jok don le chumi hnu chuan lal chuan an ram mel moina chu thlang ta zokin trial chu an ti top mak ba ka journals po motor omlo bokin investigation le court hearing de po chu aruka kalpui vek ani boka chu mai ba ka Faisal chuan Saudia lawyer thaber chu roin rel rolama har satna ani thutile athil ti te chu atum reng wang ani lo thuti athiam lo na om lo thu soi chu atuma amai ro chu fin fiana thatok tak atam ema wangin shemngi chu angai don ta a ma se thi tura in shemna ero chu lal chung ko tan chuan thil theilo tluk ani thung ti chuan trial chu thlariat kalta khan khar ni to in khovel chuan leak out le Surat Street lo atang chaw chuan chanchin tlem chu an hri ve theida chawa ma se kumsang ni somni pali kumlai hola khan Saudi state chuan chanchin thar toy aron pawngzar tangi a chuta chuan Prince Faisal chu thiam lo chantir ani thole kumsom thum chung jel tang tura shem ani tho chu aron pawngzar ve ta a eiba ka hian ko chuan Faisal chu poi khoina tur tu chung kwa ti hna zangna domna poisa piturin ati ta bok ani ti chuan city chung da chuan zangna domna poisa chu million ni dongin poisa chuan an nun thlak danglam hlok ma se an fanu chu aron le le pha don silo chu mai ni lovin in 30 nein an du thu sam nun chu mang to bok ma se city room ero chu la ruak rangin interview te po chu an ma chhon do lo boka ma se city pa chuan
kan fanu khan nun nuam tak min pek adu thina tuna hei min pitangeya ma se kan lo be se ang chu ani holo kan nun chu anom pha ani mana ma se heng poisa te hian ka fanu an ko ger theilo ti chau chu a sei chuak ta ani de chon chu chiat na chon thil tam tak chu a thlak dang lam ta a county sang Indonesia Philippines le adang te chon an ram mi te chu na thok torin Saudi a chon an thon do ta mi alawa chu mai ba ka chutiang na thok tor zong khom thin agency sang te po chu thunun tlat ani ta boka tin agency tam tak te chon an worker te chu safety guarantee mumal tak an pek thelo awangin an license te hial po ti top sak an ni zui ta bok ani eti lai me khian city chanchin lung chhia thlak tak chu Middle East lama na thoka omde ta na chakna le poison na roni chauzelin human right lampuin foreign lama na thokte non na der thon thezia tarlan nan chuan an hmang be ta boka tin na thok then khate chuan social media sanga group te siamin an experiments te an in shil chin ba ka an in chan pui ton ta china ma se heti lai me khian city chian no thalak poster to farai ero chuan Saudi lama tang hian vauna le thushiat nuam lo tak tak ta chu adong fo maya nima sila khovel mun sanga tangin thlop na chu adong thahle thung ti chuan Indonesia sarkar chuan veng him tlatin city foundation chu adin ta hiala chu foundation a chuan rampona na thokom meichia harsana tokte chanpui chin ni in Prince Faisal Palace chu sarkarin ati chata boka chu hmuna nge chuan public park sak ani ta bok ani Prince ro thop tak pui sak nei lo le chialo hoi sen tak chan chin chu share jeng ani to dona city hoi sen na po chuan Palace pakhat chau kha ati chhia ani lawa khovel mit kha ati fia ta bok ti la asol om lave chu mai ba ka city chuan anun na kha chan ma se arwal khan thudik ero chu phomtel ani lo mai ba ka alo thlonin abor lawa omzia le ngong thatak no chein khovel kha achwa santa aloni ma se city kha lo hoi sen lavin anun na thaplo ta se to na hian chia hlo tam tak ten ngoi rengin an to renganga chung ka tam tak te chuan an fan duat lai kha an la chan pha mai the ani city chanchin hian ote ber le chorche ber po in bang cha tak ati chia thezia alan tia chang hlea bangrau puile moi tak phena po thil rap thlak tak ein thop theini ti atar lang chiang hle bok ani ole khati song kha ton chuma kan ngai thla khau le the chu alo ni le ta a kan ngai thlak zo tak chi a khe sa tanga in ngai dan te comment section lama in lo soi ve le chho don ya